kan snom tur hi kan ngalel em pu Vanneihthang mission Vanneihthang ani kut veng i deu ilo lo mangu pu chairman le kan MPCC chairman zawm tak pulal sota in a tho puite kan treasurer te atin kan MLA ronkal te in voina kema ruala lomlu local zong te tin lai vanapa hall le hall pona zong te LPS le zone ta changa life min lo thir tu zong te chibai kabu ka chu voin ka thu soi tur hi ka in buat sai na sang reng khop maya ma se soi ri a thailo an lo ti le sia ka boi zo ta vek maya ka ti phel pheng phung ang ti po ka lawa izpm view mo kan tia tinge congress sai lu dai do na ti zon hi ka dong ne em mai ni te chuanin message ka donga phone in min ngam tlak zual ten min zot boka a 10 page chuan a hawin min hawani congress ka lut tur hi andu to kin kan an tir phota te chuan a 10 page chu ka soi ve thei tong em kan tia o soi ve ro an tia kan soi ve ta tak thina ka lu chan tur ka hil fia thap chuan an min thap vek mai ni pakhat ma min lo pakhat ma min lo an om lo ani ka soi pui nem ve viau to a chu wang chuan kan lu chan kan ron lu chan soi fia thei hi ka chak em to a publica vo in hi ka ngak hlel em maya arei ka ti ni som ni kan han ti duai mai kha a kheum ka ti manani ka lu chan hi zoram mi puin an fiat chuan ram siam that du tui hal mi pui ta hian min pom pui don ti ka khe chiang ani ka lu chan khe chianga min pom pui lo ani chuan ram mangai tuwa kai chuan ka chal thei lowang chu ti khop chu ania eng tinge ka soyang o ka tia huna toy box sia ka boy rong reng khop mai nia min sia theu angin ka nai na zira ka thil ti apiang ka thil soy apiang ka thuziak thengin mi puin an hrezela ka ril ru ka ngai tu na ka vei zong mi pui hian an sia ni ti chuan kan sarkar kalphung fel lo awanga ram le mi pui te tor na hi ka vei em thina indu sak na uchuak te hi ka dowa dan lo anga contract na in pek mi pui sum tam tak luan ral na ni si heng thei ka vei em thina tin kan khrechewa kan ho tu te ti pui ni khuwa smuggler lian kan ram chen oma asam tena an uan tet thengin tlar malama an han thuvung mai thin ka mu te hian kan ram kal zel tur hi angai tu omin ka thina ka phak ang tokin sarkar na thodan kalphung ka bi chianga RTI mangin ka zota open tender in exangan pek tin departmental work in exangan pek restricted tender in exangan pek tu tenge thok tu tin apoisa hi amount estimate amount exange ka zota ka zir chiang na sa thina ka han thlir thina hoina lama piang a hian diklo siam that ngai hi ka mutam em mai ni ka phakang tokin media mangin chung ka au chua pui thina sarkar du khop lo na hi mi pui ril ruwa po
alien chou em a chu tiang tho chuan karil ruwa po hian alien na sa thina ni sarkar lai thak du lo na sarkar lai thak du na zoram mi pui neutral thin lunga alien em maya kan fiat chewang in congress hi kan lo thon sep to a mne phang thowin tuna congress pulo so ta kai hruai sarkar thar sarkar tha siam dua malame khi mi puin an la mu thiam pui si lawani chu wang chuan kan aw na sat po le kan zia na sat po le la sarkar velo zpm lama khan athli kha kan beng na ting maya ti chuan patrol lovin an thli kha tle na sa a lunglei municipal council in thanan la fai veka ti chuan heta kan fiat angin ezema boka local council an la fai le veka athli kha chu tle na sa ni ma se athli tle kha an dong thiam talwa an boi zo ta vek maya vatel ve na chi po khani talawani kan tel lo hian an boi ta em maya vatel ve phei tai la an boi le zual don tina po ni mai thei chu tiang vel chu ni mek lain nia mi lo ngai dam sela thil dik tak khani tlata kan soi ve deuh bong ani chu kan thian te mi thahnem ngai ram le nam vei mi ten reform policy Mizoram kalphung siam that na tur reform agenda an lo duan chu ka hanzir chiang ve ta a tha hi ka ti em maya angai na ka riat si lo fia fel fai tak mai nan lo ziak diam maya phek som ni le pariat zet mai ania cha khop maya reform tur hi tamani reform ngai vek mai khan ya wangin chu phek som ni pariata po chuanin atlang pui an ziak ani chu tiang vel chu lo ni a kunun moi ne ka hanzir dun ta a ka min em ma ka zor vek ani rengot mai hei kan kal na turani heta hian kan kal turani hoi sen takin kan penang kan sia avei tu kan nia kan pen lo chuan mi ti tura kan da thiang lawang ti ngai tu na ka thin lunga hian om ngal top mai ni ti chuan in chu agenda chu zpm lama an mi hol lor tak an ho tu pa an ho tu te zinga tel an thuak bur pakhat ne na a copy hi pek ni in si mu ania tui fin ria ta thak ang wang ani enga ma an ti lo tlat ma se ke ni chuan kha thil kha kan ngai serious em si ni ti chuan pu so ta kan ngai tu na lo lang ta a hne na kan tlan pui ta a tho pui te nen ob te nen le ob lem lo an ho tu dang te nen po ko ngai tui khamin lo pe lo min lo ngai dam lok ula ka zam deu ni mai thei ka dang ro tlat nia thu soi te hi tv ma report kan siama kan trong zua public speech le tv reporting thế jo inang mia lo ten phone na thian te ne na ti le public speech hi in ang le mia lo ka hupur ang reng khop maya in fiat fia zong in ka soi fiat thiam angem ti riot lung kham hian ka boina rei to ni ka chak box sia ka hupur box sia ole ti chuan ram siam that du tak thin lung pu so ta ne na kan tlan ta a tho pui te nen voitam tak he reform policy hi kan en hova a chul ma ngai lai ta kan chul ma phek som ni pariat zet mai kha pu ber hian pu so ta hian
mi pui nan riat thiam thei nan ol sam deuh zo khan riat thiam thei nan tin phek som panga vel nin ka thata a chu vek ani chu ti khop chuan kan buai pui na sa ni ti hi min riat pui kan du'a ti chuan in he reform policy hi ka soi thui lu tukanga a buai thlak zawang ti ka hlawa he reform policy hi soi vek se na ni lawa pathum chia ka soyanga pali bo ni mai thei pathum chia ka soyang pakhatna chuan village council reform ani kan riat thewang in village council kan thlandan chu partin kan thlang thin ani danglam ngam congress party member te hian he thil hi in pom thlap ka ring danglam ngam in ni tlat in chunga rin na ngatin hei kan ron pen chu ka nia village council he pulal so ta hova kan sarkar huna chuan adan kan siam thadona party angin chu arem to don lovani election commission ina symbol mantur ati ho kha free symbol kha mangin an chu anga ti chuan mi pui van tlangin an khotana mi thanem ngai mi tha an thlang chuak to don ani ti chuan party vc ani to lovang vc kan nei thin te chu congress hun lai chuan congress vc laka mnf tan be sei tur om lo be sei tur wang khop mai mnf sarkara kan hanin thlang le a sarkar chel tu sarkar lai party tan advantage anasa ti chuan mnf an thling le cheu mai ne mnf vc a khan congress patan te zpm patan te chuan be sei tur a om meulo chu tiang chuan lei nei na an khotlang development sarkar thil ron kal reng po kha party indu sakna an manga chu chuan khotlanga in lungrual lo na athena chung zong chu tuna village council reform agenda hela kan ron rothi nakina chuan manifesto a te po ala chuanga tuna ro chuan manifesto committee pona ala thial lo ani amaro chu o tu zong te na tha anti em ani awangin chu kan kal na tur ani awangin huai sen takin ta hang karon din pui ani chu tiang village council kan nei huna chuan chu village council noya chuan in village development committee te po al omanga chunga chuan organization rang khotlanga prominent citizen kan ti te kang kha member an ni anga ti chuan village council ti khan an khotlang tana na an thona tura khan sarkarin thunai na sang taka penga an khochung in kalpona te an fe kong siam na tur te khang kha an en puin an thokanga ti chuan a thunai ber tur chu vantlang in khom ani don ani vantlang in khom a khan chung ko tina tangin mi pakhat an tel thinang ti chuan vantlang in khom khan an khochung development vdc te an village council te na an kalpui akha an thlir pui thinanga an thlir howanga ti chuan engkim mai sarkar tanga scheme kal engkim mai kha an thlir ho thin don ani ta chuan in saktan puina te po adong dong lovan omem in dong lo tak dong an omem ti thlengin engkim khawan tlang khom an par thin to dona bpl ni lo pui bpl anga inzi arem to lovang ti chuan dikna in ro rel to anga engkim mai kha transparent takina kal to dona ni ti chuan khotlang ole thil pakhat kan soilo kanga ka ngai tua mania khila khian cp ra khian an fe kong siam na tur concrete pavement siam na tur nin ka khia noi somriat man te noi som sari man te ti khan atlar thlathlia pariat vel lai ni mai thei khata khan tu te mo alang sa nge ni ron lang thin ho khai ti meng o khami thok cheu thin ho kha an ron tlar thale dala ka ngai tua o puso ta hova
village council reform kan kalpui huna chuan heng te hi an ma ni khuai nan han thokanga an kho ho tu te nen mi pui van tlang hriat pui nei nan han thokanga awa han thadon tak em o kati ril ru vong vong ani chu tiang vel chu kan kalpui tum dan ani nakina punun moi ten fia zokin an la ron soyanga he village council reform hi poimo em a kan chin phung thalo tuna kan kalphung min ti che tu lian pui mai hian itlatani ni china khan pu so tan aron soi to ka ngai poimo em pakhat sarkara hianin cabinet subcommittee on reforms ti lai tak mai kha kan tui pui em bokania pu so ta khan ni china aron soi to a cabinet subcommittee on reforms kha thunai takin chief minister kai hruina hnuaya chairman na hnuaya akalanga chu chuan minister zom thodeu te zir thapei vak lo te thleng khan engkim an thlir pui thi nanga minister thil ti thapei vak lo om thei to don lo zir pe vak lo om thei to don lo ti chuan khanin na lian tham china po ahun taka an zo thei don em zo thei don lo ta se engwange ti thlengin an thlir pui thi nanga an report kha cabinet meeting an phar thin don ani chu tiang chuan tuna kan kaldana ai chuan mani se mol thana ti kha ni maya na lian pakhat lo om ta se khata khan department sang kai noi om thei ani entinan tuirial komiser luibia te khuanin thunayan han tam khopa department tourism an thu khop maya fisheries an ron thu forest department an thu boka electric department kha power siam chuan lamani wang an thu bok sia khatiang khang coordinate ngai ta thin ni khang coordination om lo chuan a buai thak ta thina khang ate khan tilaya cabinet subcommittee on reforms khang ho te kha a ko khomin thilom zia soi puin siam that ngai lai te an siam thanga stiang chuan an kalpui thin don ani ni soi thui ka tum lova lok ayuk ta kan nei ve mingin kan nei ve che a ti chuan a buai thak khop mai kan lok ayuk ta hi tuna hian case chui tu investigation wing pon nei lo ti chuan SCB ten han mang ve SCB la chu kan theveka sarkar nuai oman ni chief minister ranking en chuyang le ngaihnawm lo mo corruption kong khar hi zau puin tuna hang ain hong me ka nia heng te hi pu sota howa kan sarkar huna chuan rang taka thuam that an nianga na thok thei turin thuam that an nianga ni china han pu sotan hei phei chu manifesto khan in lo zia clip to le ngala min ti phur zual em ani ti kha kan soidua ti chuan thil pakhat atop bera kan soidu chu hei tun line NHIDCL kan rama kung an laya ti pher veng vung maya luitam takan ti chia angai angin engtika angai akal le theyang ti ngai tua tham takania boi thak takan ringot mai pi van ram chuang ite pe hi chuan trap lo chau reng mai ni khoya po han jin se khela hem pi van ram chuang yo min ka tlat ni niam o ka mu sual ni mai thei ole hey man zana kan soi ho hep to pu so ta hian min ko khoma environment vei ho te chuta chuan thil sa tak kan soi ni kan environment hi kan ti chenas ema dan kan zom lo awangin ti hian zoram hun tina kong pui lai ania spoil bang siam mu mal om si lo ti khan tuna hang kan boina sa ema boi thak takani heta hianin khotina BC engene biodiversity management committee hidin tur ania chu mi khai khom tu chu biodiversity board state biodiversity board a omani hei hi NGT ho kut ke tu nia National Green Tribunal kut ke tu ran nia Mizoram a hianin engma ti nei loin an om ringot mai ni state biodiversity board hi an thut khom ngai om po hi ka hrelowa a thi ti la an soi sual tam lo mai thei ni hei hi kan tinung do na ni om zenein he state biodiversity board hi kan kalpuyanga
ti chuan biodiversity management committee dan nuaya din thunei tak khotina omzenei kan dinanga an thunei na ya sang em tuna NHID selan an du dua an khot ram chunga leivung an ron chua thil tam tak an ron ti cheringot ta hi chu chuan a en puyanga danan bo chiani chuan nuai som thlengin a khem thei ani a choi tir thei ani ti chuan chu ai na sa an enge ni an thil ti suala zerin NGT kut ke an diangin an report anga an complain anga chu tiang chuan an chunga action la kan thin don ani he committee poimo lu tu khituna hian omzenei lovin akal meka he Mizoram a hian khotam taka tuna hianin ka chian pa in mi ron thonan ni zan khan kalokeng talowa khozariat chuanga hianin chumi biodiversity management committee chu ding angin record kan neya ma se khotina hian vakal ula chu tiang committee chu in an omem tila an om hriai chun tlem ngotang chu tiang khop chuan tuna hen bangbo takin kan om meka heng zong siam thatna tur hian uso ta hovin ka han pen tak takanga kan ban pha ka hian sarkar tha a oma chumi ban tur chuan keini ve mai ron lu thian engma kan ti theilo mi pui in kan ti theini kan tran rual chuan sarkar tha kan nei thei ani ti hi voina hian ur takin ka soi du ni kalome